Chibai leh vek ule. Awle tun tum ka channel ah chuanin ah ni danga ka tih ngai loh leh ka dah ngai miah loh ei siam lampang hi kan ti ve lawk nge aw ve chhin in a hei a ka ti reng dawn nge dawn lo chu ka sawi thei lo va tih reng pawh a ngai kher lo vang amaherawhchu hei status ah te kan hmang ve a ah ka bai siam te ka sakan te hi thenkhatin eh ka siam thiam chiah lo a. Min han hrilh ve teh, min han share ve teh tih te hian lo awm ve leh zeuh zeuh a, chuvang chuanin tun tumah hianin vawksa rose ka tih ve thin dan a, vawksa rose tui tak a siam dan chu chu ka rawn dah ve dawn thenkhat ten in lo hlawkpui ve maithei ka tih dan kha thiam ber leh eng emaw vang ni lovin. Hei siam dan hrang hrang ei siam dan te hi a inang lo ta, chuvang chuanin ih an tih dan te style te thlak nan leh ehh tih ve chhin hrim hrim atan ka han in share a ni e aw, lo tangkai pui ve ru aw. Saros tui lutuk a siam dan tunah hian ka han ti leh mek a, hei vawi hnih vawi thum ka siam tawh a, ka fapa ten tui an ti em em mai a, hei ka silfai a, eh bawksa hi fai takin ka silfai a, a hrin sar sar lai khan chuanin ka chan a, chu chu hei chi nen hianin mei lawng ringawt ah hian kan ur rep phawt ta a ni hei. Ka chawk a, ka ur rep a khu sen ta hrep mai a, a rim pawh kha tui danglam tawh tak a ni, a rawn in er ta a, a rawn in er deuh ta a, tichuan chumi zawh hnuah chuan hei lehlamah hian thir bel ka chhuang mek a, thir bel ka chhuang ro a, chutah chuanin tel tam vak lo kan lei anga, tah hianin eh vawksa kanna tur atana bawlhlo tur hei purun sen bahkhawr tomato hmarchapui. Hring hmarchapui hring a hnuai lamah hian ka dah a lang vak lo a chung te chu ti hian silfai sa chan fel sa in ka dah a chuan hetah purun var leh purun sen den sawm deuh chan hi chawhpawlh hi hei hi ka dah sa bawk a hei hi tel a hmui hunah hian ka thlak ang a in lo en zel dawn nia aw hei ka vawksa er hi a tawk vel tawh viau mai khu a rawng pawh khuan en ula a tui tawk vel tawh a. Khutia a in er fu deuh hlek khu ah rim pawh tui em em a umm khaw khaw mei mei pawh ka off tawh a chu chu hetah hianin a sawhbawl hrang te nen ka kang tha leh dawn a ni a tui dan tur chu maw in tih ve hunah in hre mai ang hei tela ka thlak tur vawksa kanna tur sawhbawl ah hianin aieng te hi kan phul sa vek ang a. A awmzia chu aieng phul sa hianin tela a ut tur kha min dan sak ve tih hian direct in kan thlak pawp ta. Tah hian masala te pawh a tul angin ka phul dawn a ni. Hei masala hetianga sunrise company in meat masala an siam hi hei. He a pack mai a nia awlsam em em a ti hian hman khawp lek lek hi a pack hianin kan nei mai a pack a pack dozen hian ka lei tawp mai zel a hei hi kan phul dawn a ni maw hei kan phul tel ve bawk ange umm ka kha meat masala ka telh tawh a ai eng nen chuanin tiang kan chhuahpawlh deuh hlek a tlem tlem in umm tihian purun sen pawh khu tikhuan ka chan sa nual a tah khuan ka telh bawk a ni maw. Tel a lo sa ta a, purun kan thlak phawt mai ni aw, purun kan thlak a, purun khu an kan thlak ta, heng hi chu ei bawltu nu ho chuan a tlangpui a kan hriat chu ei siam ho chuan a sen deuh thap ah kan tih kher thin kha maw a sen deuh tan ta a, hei kan thlak leh vak dawn a ni maw tichuan kan thlak eng ser ser anga chuan a rim pawh a tui hle a ni maw a rim kha a rim khan rin a ti ṭam kan tih ang chi kha a ni tawh ta a ni hetia han thlak hian a rim kha ril ti ṭam tur chu lo ni ta a ni tui dawn ser ser hei hi ka vawksa ka vawksa er nen khan kan mix dawn a ni. Vawksa kang tur ka nia tel khu ka telh tam duh lo a, amah atangin tel a rawn chhuah dawn avangin chuvangin tui erawh chu tlem kan telh ange aw, tui hi tlem telh ta ila hnawng tawk velin maw a tawh ti nuam ah. So eng ta barh barh mai aw, eng bawk si a, so eng ta barh barh a, kan kan suan anga. Ka vawksa kha kan chhuang kai anga tah hianin kan mix dawn ta a ni. Tui dawn a nia aw tiang hian vawi thum vel chu ka siam tawh a kan zawng chhang em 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 mai a ni ka fate hian maw hian tui tlem kha kan pawlh leh ta a tihian amah a mawmna lo chhuak nen a ngeiawm duh lo deuh a maw ama mawm hlang mawmna lo chhuak hi. Leh tel a tam chuan tel a tam lutuk kha chuan a ngeiawm ve a maw ei ei a ti chak awm loh thin a a mawm luat ah hian chuan tui kha tui pangai tui thianghlim filter a mi kha kan tel leh sat sat ta hei ti hianin ten an inchawhpawlh ta a hei hi an inkang so ta barh barh ang a tah khuan a in mix hnuah chiah khuan chi kan al dawn ta a ni umm chi kan phul ang a. Chawhpawlh vek hnua chi pawlh hi a tha zawkin ka hre ta a tirah chiin kan ti thin bawk tak na mahse hetia a hnua chi han al hian a rual khai duh zawk a a so chi khan chi pawlh kha a so hnan leh vek bawk tho sia maw a rual khai duh em em mai a. Tui duh em em zawk maiin ka hria a ni. Hian a so ta barh barh mai a. Tunlaiah ei siam dan changkang tak tak eitu pah te en tur a tam mai a, tin kan siam hlawm tawh bawk a. Ei chutiang entawn te pawh chuanin kan ti phurin a rinawm a. Amaherawh chu mahni ngeina han tih ve hi a hlu ka ti em em a, hei hi la ti ve lo leh hetiang taka la siam ve lo te pawh kha in lo awm ngeiin ka ring. Ve mai thei ni a tui ve khawp mai tela thlak dan pangngai a kan thlak a kan roast tawp ai hianin hetia han er hmasak a a sawh bawl te a hran a han tan a han mix leh hian a lo tui danglam ve khawp mai chuvang chuan a process kha han thlak ve deuh ula siam dan a style kha. A tih dan vel kha han thlak ve deuh ula tichuanin tui in ti ve in ka ring tlat. Keini pawn tui kan ti tui kan ti em em a ni. Hei a lo hlim hnai ta a, han en ula khu a tui ka lei deuh viau a ka hriat pawh kha hei a lo a tui kha chu lo ral vek a, a thau te nen lo in a thau a hriak te nen lo in mix a ti hian rawn ni ta ser ser mai ni. A tui hmel ve viau asin hei tui dawn khawp a ni aw khanin tui takin kan ei dawn a ni. Awle khati zawng kha ka saraw siam tui ve dan ka han dah chhin chu a ni phawt sela khatiang a la siam ve lo te chuan tiang khanin in han siam ve chhin anga in lo siam thin dan ai pawh khan tui pawhin ti ve mai thei e ka lawm e. Like min lo pe in min lo subscribe ve zel dawn nia u aw.